Mipa naupang kum riat mi lawma chu class room ah a thu a, chuti lai tak chuan zun a che a ni tih a inhria. A vawikhatna a ni bawk nen a zak ru kher mai. A bula thu a thiante leh hmeichhe ho chuan an lo hria a nih phei chuan a zahthlak dan tur zia leh an kawm duh tawh loh a ring hial a ni. Lawma chuan hrehawm a ti lutuk chu a lungphu a chawl dawn tak ngial hian a hria. A mang ang lutuk chu kun hniamin Pathian hnenah a tanpuina dilin a tawngtai ta tawp mai a, a awmdan chu an miss chuan hmuin rawn pan hnai a tum a. Chuti lai tak chuan a classmate Sangsangi chu a sangha khawi darthlalang um chhunga tui leh sangha awmna chu Lawma bulah a lo pawm phei ve mek bawk. A thil ken lai chu a thlauh palh ta hlauh mai le. Lawma ke bulah tak mai chuan bawper chuaiin Lawma ke kawr a ti huh ta vek mai a. Lawma chu a thinrim der pah ta zaih a, a chhan chu a zun che zah zel atan a remchan em vang a ni. A rilruin Pathian hnenah lawmthu a sawi zui nghal ta mawlh mawlh a. An mi chuan a inhruk hulna tur puan a rawn pe zui nghal bawk. Tlai lam school banah chuan Lawma chuan school bus a chang a. Sangsangi hnenah chuan, I rawn ti lui a ni chiang mai tiraw? tiin a zawt a. Sangsangi chuan a beng bula rawn phun ri sur surin, Kei pawn zun ka cheh ve tho alawm, a ti a.